American former astronaut Buzz Aldrin ziak tu Joseph pa ring nun inti siak na hi chuan ama saber emo pakhat na hi chuan hriat reng an hlo thina apahnih nai ro hi chuan hriat reng an hlo zui lem lo an tiang deuh khan hringfa piang to zinga thalei lung han rap ma saber pahnih na Buzz Aldrin po hi kan hrazui reng to om lowe a Chanchin tlem azong han thai lang don tiang Buzz Aldrin hi a ming tak chu Edwin Eugene Aldrin Jr. ni in January som ni sanga zakwa som thum khan Montclair, New Jersey alo pianga apa hi US Air Force Colonel Twin Edwin Eugene Aldrin ni in anu hi Marion Moon ani Buzz Aldrin hi anau panlai na chung ten ang ko duat nan kan ti don nge ang ko fiam nan Buzz tin ang ko trina aming tak ni lo ma se Buzz ti ami nan hriat zui ta ka wangin kumsang ka zakwa som riat pariat khan aminga atel ta chawa keini point Buzz Aldrin tin kan lo hreta zok ani Buzz Aldrin hian Montclair High School New Jersey a kumsang ka zakwa somli pasari khan High School azawa West Point Military Academy New York ka kalein nung chang tra le thiam thei takania an tlasa pakhat na ni nge kumsang ka zakwa som nga West Point Cadets Group chu an ho tu pa Douglas MacArthur Rowan Military Government Policy in Japan le Philippines an tloa hemin hu hian Korean War chuan an nang ta a kumsang ka zakwa som nga pakhat June ni nga khan an tlasa pathum na ni in Bachelor of Science in Mechanical Engineering azole bok ani alo suang tu thin Air Force pilot chu kumsang ka zakwa som nga pahnia tang ta a combat missions somruk paruk la ya Air Force pilot in Korean War alo thok hrep to boka ahun line do thlona trail tiang an mel ma thlona MiG-15 pahni la ya kap thlang nge ani MIT Cambridge atangin doctorate degree dong le in tichun sang ka zakwa somruk pathum khan NASA azomta ani manlai chuan le hi phar duai mai ni in ni le thlale RC te khian ang kal hual thin ni in an ringa hengai dan hi geocentric theory ti ani hengai dan nge tak mai hi scientist ro pui tak mai pakhat Copernicus chuan ron thlak dang lamin ni khi alaya omin planet te hian ang kal hual zok ani ti heliocentric theory aron vor chuaka kovel scientist ru tak mai Galileo point aron nem nget vele ani hengai dan thara hi chuan kan omna lei hian chunglamani khi akal hual zok ani Galileo phei hi chu hengai dan awang hian ahun laia ko hran hruai tu ten pathian thil siam an hriat thiam lo luat awangin tanina an khunga khongai thlak takin kumsang ka zaruk somli pani khan aboral tange ani hun local zelin scientist ro pui tak Kepler te Newton te an lo piang zela an niau thorim na zara vanlam Chanchin po kan lo hrachiang ve zela kumza bisom ni na ron her chua meu chuan khovel ramro pui US le Russia ten sa takin khovel thim na lama a in tlan siak chiam maya space age cha khovel lut ta hial ani kha manlai mi ta suang tu na ram mai ni thin tha mi hring lon ti te po atakin a thleng don ta kumsang azakwa somruk pakhat khan United States of America chuan vanlam thila ro man ro pui tak Apollo program chu aduang chuak tarup mai le ti chuan he ruam man na zara kumsang azakwa somruk pakua July ni som paruk khan mithiam Neil Armstrong Buzz Aldrin le Michael Collins te chu Saturn V rocket mangin Cape Canaveral USA tangin thalampana ka chu anita a an chuan na pakhat lunar module Eagle module an ti bok mang chuan darkar zale pani le minute somli pangalai an thlo nuwa July ni somni sangka zakwa somruk pakua khan tha Neil Armstrong le Buzz Aldrin ate chu an han tum kawang mai heta tha an tum chi hian Buzz Aldrin chuan an ko ran Webster Presbyterian Church an puipa pakhat ne na an lo ruam man lok chu hlenta in Eagle module atangin Buzz Aldrin chuan tu po ka tu soi hi lo hria chuan khoi muna po ombula reilo te ngoi renga om turin ka nge na cheu
ti chuan he kan thil te awang hian lawm thu ka soi bawk e tiin ti chuan ang ko fran Webster Presbyterian in an pai plastic no te reuh te a chunga wine om le changchula chuakin lekha te reuh te a Bible changin ziak John abung som panga changa chu chiarin an chuan na van sang long thaleilung rap mek eagle module chunga chuan lalpa zanria sacrament chu ama chuan a changta a thiampa Neil Armstrong a pawh chuan ngoi rangin a lo thlira ma se a zom ve lo ani he a thil ti hi NASA lam chuan rei takan ngoi bo pui nge ti chuan Armstrong le Buzz Aldrin te chu darkar ni le chan ve lai thla chuan omin thaleilung ke chu som ni pani ve lai an la an thiampa Michael Collins a chuan command le service module atangin a lo hel kual reng thunga ti chuan July ni som ni pania thaleilung chu liam sanin July ni som ni palia lim takin khovela an rong kir le ta ani he hun ro pui takhi khovel puma mi makta duai chuangin TV tangte radio tangte in an lo thlirin an lo ngai thla thup ani kha lotling taka hring fa te thla an han lon hian choble chilin khovela teng chuak ne hle a khovela thil thlang ro pui ber atling ta hial ani Buzz Aldrin chu NASA tangin kumsanga zakua somsari pakhat khana cholta Air Force atangin kumsanga zakua somsari pani khana chol vele ta bok ani Space exploration mason na nasa takin na thok chum zom zela tuna hian Buzz Aldrin po kumsom kwa pathum lai lo ni ve ta ani